Lungrualpui te in dam tlang em? E aw hei tun hma chuanin beiseina in inkhawm te kan kai hruai a, vawiin erawh chuanin mla te nen minister te nen Kan inkhawm ta tlat mai a, a lawm nan kut in beng teh reng reng ang. Aw. Tichuan e Pathian fakna hla i sa teh ang. E Christmas a lo hnai ta bawk a, Christmas hla in hun i hmang teh ang. Christmas carol chu kan ti chiah lo na a, amaherawh chu Christmas season a nih avangin Christmas hla a tan kha tha in ka ring a. Khawvel lawm nan a lo kal a, leiin a lal lawm se. Thinlung tinin hmun lo kian se, lei leh van zai rawh se, van leh khawvel zai rawh se. Nge ni kan base vek lo vang chu maw? Pa ho kan tam hian chuan a base hi kan sa hul hul mai a, a pa ho pawh khanin a air te tenor te kha a sak theih vek a ni. A thei apiang kut beng nghe nghe ila A tha ang e. An vain ding ang aw. Tukinah hian hun serh min hmansak turin Rev. Doctor C. Chonghmingliana Tun hnai lawkah khanin Moderator a nihna a chawlhsan a, Synod Moderator chu kan ngai ropui hle a nia kan ramah chuan a la ni rengah ngai teh ang, a chawl deuh lawk ka ni bawk a, chuvangin hun serh min hman sak anga thusawi te, tawngtai te a kutah a awm vek a ni. Tunah hian sawm ang, amah welcome nan kut beng ang aw. Pu Chairman leh thian duh tak te u, vawiinah hian kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, duhsakna ka hlan bawk cheu a ni. Vawiinah hian zpm party te tana hun pawimawh tak mai ah hian hun serh hmang tura min rawn au hi ka lawm hle a, hruaitute chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. Pathian thu thianghlim. I lo ngaithla ang u. Rawmbung 12, Rawmbung 13 chang khatah hian Rawmbung 13 chang khat mitin an chunga roreltute thu thuin awm rawh se. Pathian thu lovin tumah roreltu an awm si lo. Roreltu a awm tei Pathian ruat an ni. Hmun danga mi kan chhiar leh anga Chronicles pahnihna bung 19 chang ruk leh chang sarih. Roreltute hnenah chuan in thil tih chu ngun taka ngaihtuahin ti rawh u. Mihring tana rorel in ni lova Lalpa tan a ni zawk si a. Rorelnaah chuan in hnenah a tel zel a ni. Rorelnaah chuan in hnenah a tel zel a ni. Chuvangin Lalpa hlau ula, fimkhur takin ti rawh u. Lalpa kan Pathianah chuan khawlohna leh thleibikna neihna leh tham eina te a awm lo a ni, a ti a. Lalpana thu thianghlim kan chhiar kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka Bible chang han chhiar kha tlem han awm um zui ka duh a, tin Bible chang dang te pawh a tul dan a zir a han sawi zui ka duh a, hun rei tak erawh chu lak ka tum hran lo va, vawiinah hian tun inthlanpuiah zpm in hneh takin sorkarna in lo chang ta a, hneh taka sorkarna i chang hi ka lawmpui em em bawk cheu a ni. A hmasa bera kan sawi duh chu roreltute Pathian ruat an ni tih hi kan pawm thlap a ngai a. Hei hi roreltu an inthlak pawhin kan chhiar zel a ni. Kan Pathian hi a hun taka che thin, tlai ngai lo Pathian a ni a. Zpm pawh hian he hun hi rei tak atangin in lo nghak tawh a, Pathian hi a che tawh lo mai dawn em ni aw tih rum rum khawp in nghak a ni thei e. Amaherawh chu tlai ngai lo Pathian a hun taka intum chawp thin Pathian a kha. Jehova Jireh kha a rawn chet erawh chuan engmah in a dal thei lo thung a ni a. Rawm bung 13 chang khatah khan Pathian thu lovin tumah roreltu an awm lo a ti tawp a. Tin, roreltute Pathian ruat an ni. A ti bawk a. Chuvang chuan kumina kan thlantlin zawng te Pathianin Mizoram tana roreltu a a thlan te an ni. Tin, Daniel a bungli chang 32 ah chuan thu pawimawh deuh mai kan hmu a, chu chu hei hi a ni. Chung nung bera chuan mihring te lalna ram chungah thu a nei a, a duhsak apiang hnenah a pe thin tih a ni a. He thu hi van atanga aw lo chhuk thla inah Lal Nebuchadnezzar-a a rawn sawina a ni. Lal Nebuchadnezzar-a khan Ropui a inti a, chapo takin a varanda a vei mut mut a. He Babulon ropui tak hi keima chakna leh ka theihna ka din a ni lo vem ni? a ti zo hman chiah a. Van atangin awin Lal Nebuchadnezzar bukin i awm a i tling ta lo. Ram chuan a hransan ta che a ni. Chungnung bera chuan mihringte lalna chungah thu a nei a, a duhsak apiangte hnenah a pe a ni, an ti zui ta a ni. Chuvang chuan vawiinah pawh hian Lalpan zpm te hi duhsakna a pe a tihian rorelna fawng kan lo vuan ta a. Hei hi Pathian pek liau liau a ni tih kan pawm ka duh em em a ni. Tin, Chronicles pahnihna bung 19 chang ruk leh chang sarih kan chhiarah khan rorelna chu mihring tan ni lovin Pathian tan a nih zawk thu kan hmu a. Chuvangin ngun taka ngaihtuahin Pathian hlau chunga fimkhur taka rorel tur kan ni a. Pathianah chuan khawlohna leh thlei bikna leh thamna a awm lo a ni. Engatinge Mizoram ah hian thlei bik neihna te, thamna te a awm thin kan tih chuan Lalpa a leng lo a ni maithei. Chuvang chuan he sorkar tharah hian Pathian ṭih chunga fimkhur taka rorelna a kal a, chu rorelna Pathian kaihhruaiah chuan khawlohna leh thleibikna te leh tham eina te a awm lo. Mipuiin an beisei em em a ni. A dawt lehah chuan he sorkar tharah hian mipuiten beiseina sang tak an nei. Mipuiten sorkar an beiseina lian tak awm thin chu sorkar hi mipui sorkar ni sela tih hi a ni. Party mal sorkar anga ngaihtheih sorkar kan lo nei leh thin hi a pawi hle a ni. Amaherawhchu he sorkar tharah hian kan Chief Minister leh Minister leh mla ten mipui sorkar an siam dawn a ni tih hi an sawi a, chu chuan mipui beng a verh em em a ni. A ropui hlein ka hria. Mipuite nghahhlelh a lo thleng dawn niin kan hria. Chief Minister te, kan Minister te, mla te thusawi ti hlawhtling ngei turin party worker ten mawhphurhna lian tak erawh chu kan nei. Party worker te kan huam hauh viau a, mahni hma kan sial viau chuan change ropui tak a thleng phak lovang tih ka ring. A dawt leh ah chuan duamna hi ram leh hnam hmelma a ni. Mihring duh tawk chu a ai tam nih a ni tih a ni a, hei hi a dik hle in ka hre thin. Duamna khawvelah kan cheng mek a, duamna hian kan ram hi a ti chhe mek a ni. Ka ei zo vek dawn tih na khawvelah kan cheng mek a nih hi. Chumi siam tha tur chuan zpm party hi in va pawimawh tak em. Kan ram tlu chhe mek siam tha tur leh retheih kan ram tlu chhe mek siam tha tur hian Retheih kan ngam dawn em? Kan Pathian thu chuan mi duam chuan ama chhungkua a ti buai thin a, tham hawtu erawh chu a hmui ngil ang tiin thufing te bung 15 chak 27 ah kan hmu a. Lalpa ṭihna nena tlem te nei chu tam tak nei a. Buaina tawh ai chuan a tha zawk tiin thufing te bung 15 chang 16 ah kan hmu bawk a. Fel lo taka deh chhuah tam tak ai chuan fel taka deh chhuah tlem te tha zawk tih leh sum sum tam tak aiin hming that hi thlan zawk tur a ni a. Tangka leh rangka chak aiin duhsak dah ngainat awm tih thufing te bung sawm 2 chang khat a tih te hi a va dik em? Zawmi tum theuh teh ang u. Chutah zet chuan change ropui, thil thar ropui tak a lo thleng ngei ang. A dawt leh chuan mi rethei emaw kut hnathawktute dawmkan chungchang hi Mi rethei emaw kut hnathawktute dawmkan hi he sorkar thar hian hna hmasaah priority ah a nei nghal phat hi a ropui hle mai. Mipui pawhin hei hi an bengvar hle. Hei hian change ropui tak a thlen ngei. A beisei awm khawp mai. He thil hi kan Pathian program a ni. Thufing te bung 24 chang 14 ah chuan mi rethei rinawm taka rorel saktu lal chu a lal thuthleng chu kumkhua tih ngheh a ni ang tih kan hmu a ni. Ni za chhung leka sorkar hmalakna turah chu thil chu program chu program chu budget ah kan hruaitu ten an han dah nghal mai kha a ropui hle mai hei hi thil ropui tak mipui nan nghahhlelh chu a ni a thil dangah pawh dar a nih hlauh erawh chuan Pathian pawisawi da lian tak a nih ka ring. A tawp berah chuan he thu hi Pathian thu thufing te bung 29 chang liah dik taka lalin ro a rel chuan ram a phui sui a, thamna a lak erawh chuan ram a chhe thin tih hi a ni. Ram intodela phui sui tur chuan Roreltu ten dik taka ro an rel a ngai. Dik taka rorel turin mipuiin zpm hi hnathawh kawr a hak tir a ni. He hna pawimawh tak hlen chhuak tur hian Lalpan a mite hmangin a thlang cheu a. Inhlen chhuah ngei theih nan kei Lalpa chhiahhlawh tlawm tak pawh hian Ka theih tawpin ka lo dilpui zel ang che u. Lalpan a thu kan za tan mal min sawp sak rawh se. Amen. Amen. Pu Lalchungnunga GS, GAD Department atang khanin report tawi fel deuh mai tha deuh mai i han ngaithla teh ang. Pu Chairman, a hmasain kan GS kha Dam lohna avangin a rawn lang thei lo va, kha kha a ai ka rawn awh a ni e. A hmasain ZPM-a lungrualpui zawng zawng te in zavaiin ZPM General Headquarter aiawhin chibai kan buk hmasa cheu a ni. Tichuan hei kan hriat tur te lo ngaithla ang. Hruaitu, Elected Office Bearer, EOB, kan tih hi pariat kan nei a, Consultant 16, Political Affairs Committee 44, Adviser 8, Secretary General pakhat, General Secretary 19, Secretary 151, Joint Secretary 33, EM Executive Member 163, Chief Organiser pakhat, Deputy Chief Organiser 50, Organiser 59, Chief Receptionist pakhat, Receptionist Member sawm, Block hruaitu 68, Group hruaitu 39, Unit hruaitu 1232, Grand total 1372 a ni, 1372 a ni e. Tichuan, kum a lo thar hunah chuan office hawn ni tur atan January ni riat 2024 a ni a. Tichuan, heta Kan hun pawimawh min kaihruaitu tan Chairman Pu Lallian Sawta, President, zpm General Headquarter, Aizawl, Hunserh Rev. VL Luaia hran leh Executive Secretary Mizoram Synod thusawi thusawi tawi Pu Lalduama, Honourable Chief Minister leh Zpm Leader Christmas in zavaiin hman nuam u le. Kha statistic pawimawh tak mai kha WhatsApp ah rawn thawn nghal thei sela kan bengvar pui. anga kan hre zui zel bawk anga a tha awm ang e tiin kan secretary te kha request leh nghal ang aw. Tichuan hei mla te lawmpuina thil pek kha upa committee ten an nei duh a, khami hun kha i han hmang teh ang upa committee te kutah ni hlan ang. Pu Chairman, Upa Committee hmingin kan lawm e. Hei tun mla inthlanah zpm in hneh takin sorkarna kan han chang a. Keini Headquarter a Upa Committee te a bik takin campaign ah te kan thahnem vak lo a, upa lam te kan ni hlawm a. Amaherawh chu awm hmunah te kan theih tawkin kan tang a, tin a thei thei te bial then thenah kan zin bawk a. Tuna kan mla thlantlin te kan lawmpui zia lantir nan thil pek pek kan duh a, chu kan thil pek tura chu kan policy, zpm policy kut hnathawh chawisan a ni ang ngei khan kan mla thlantlin te hi iptepui leh chempui vawinia hian hlan kan duh a, lawmpui na atan mla inthlan zawh khan executive committee ni lengin kan thu a kan ngaihtuah ve nasa a. Kan phak ang tawk tawkin kan President Pu Rosiam hnuna kaihhruainain Executive Committee leh Election Review kan nei a, nilengin hun kan hmang ve a ni. Chutianga uluk taka kan ngaihtuah chuan zpm party hi kut hnathawk chawi sangtu tur leh mi harsa zawk te khai dingtu tur an nih angin kan ram rawngbâwl tura kan thlan chhuah te hi hnathawh kawr kan hak tir te hi an hnathawh zuina atan chempui leh iptepui hlan ang u tih kha kan rel thua vawiinniah hian a lo kal apiang te kan hlan anga vawiinnia lo kal remchang lo te pawh an office lamah kan lo um zui turah ngai ila. Tunah hian Kan upa committee, executive committee, vawinia lo kal te kha kan mla leh kan minister ten hmelhriat theih nan lo ding teh sen thut hmunah kan executive committee member te a lawmawm e. Awle. Vawinia hian hei kan minister te leh kan mla te an lo kal tam thei lo a, pawi kan ti a, amaherawh chu a lo kal ang ang te kan inhlan phawt ang a, tunah kan president Pu Rosiam Hnuna leh kan senior vice president Pu Laleng a te lo ding chhuak sela ka chhiar chhuah apiang te anni hian an rawn hlan dawn a ni. Pahnih zelin kan ko anga Pu Professor Lalni Lawma hetah hian lo ding sela Pu Vanlalhlana an hmingin ka ko zel mai dawn a aw. Awle. Umm. Awle, Pu Lalthansanga, Pu Lalthansanga, Pu Chatea, ani hi Chief Minister dinglai Hnehtu kha nia a lian deuh hlek te kha awm em aw kan tia. Chem lian tha deuh hlek te kha an pe ula tha ka ti mang e. Chuan Pu VL Zaithanzama lo chhuak sela an ni pahnihin an dawng leh phawt sela. Umm. Awle tunah Pu Si Lalsawivunga leh Pu Lalchhuanthanga, Aizawl South One leh Aizawl South Two, umm tling nawn thei ngat an nen ni pawh a tha deuh hlek kha an thlang ula aw. Umm. Awle, tunah Pu Ev Rodingliana leh Pu PC Vanlalruata. Umm, a hriam tha deuh khan peng che u. Awle, a lawmawm e. Tikhan local dang an awm tawh lovem? Awle, kha kha Upa Committee ina lawmpuina kan mla tling thar te lawmpuina hun kan han hman theih chu a ni e. Pu Chairman ka lawm e. Upa Committee te ngun takin in ngaihtuah a, in thil tih dana kha a symbolical, kan thil tum mission leh kan duh kha in rawn tarlang fel fai hle mai, kan lawm tak zet a ni. Tunah hian thusawi kan ngaithla dawn anga hei Pu Vanlalhlana, Honourable Minister, PWD Transport leh a dangte pawh chang tho va kan sawm dawn a ni. Ani hi pawimawhna deuh mai a nei a, e retreat kan nei a, tawngtai pawl group buatsaihin chutah chuan corruption practice lova Zoram siam nuam tur leh kan rama dikna a lo thlen theihna tura hma la turin kan in challenge tlang a, kan in sawm a, kan in cho tawn a. Tichuan a thawk lawk a, a bialah publicly in corruption ka ti dawn lo tih a sawi tup mai a, kha kha a ri ring hle a ni. Nge kha chutianga han au chhuak hmasa kha vawiinah hianin kan zingah thu sawi turin kan sawm a ni e. Hale, welcome ang. Reng ang. Pu Chairman leh lungrual pui duh tak te u, inzavain chibai ka buk a che u. Helai hmunah hian ka ding khat ta deuh viau mai a. Kan hotuten i thusawi a hun e an tia vawiin ni pawimawh takah hian thusawi tur pawn ka lo inngai chiah lo a. Office khar ni closing function a ni a, kan hotu pawimawh ten thuan sawi turah te kan ngai deuh a. Amaherawh chu ka ko a tla miau mai a, kan han sawi ve poh dawn chu aniang chu. Kan chairman khan a sawi a, ani hian thil dangdai deuh tak mai hi a rawn introduce a rawn introduce mai a, a tha ka tih deuh mai chu in dam tlang em a tia dam tlang e pawr tawk a khan a inti vel hi a nuam ka ti a, ka thusawi nunun ber hi ka ngaihtuah vang vang a, corruption ka ti lo ang tih ka sawi vawi 70 na khan in ka hria hetah hian a rei viau tawh a ni. Inthlan hma hian corruption ti lo tura mipui hma ka sawi hi vawi 27 vel niin ka hria. Vawi 70, heta ka sawi hnu khan vawi sawm vel chu public ah hming chuan ka sawi chauh a niang, vawi 70 na a ni. Chuta tang chuan vawiin ni hi a rei ta viau a, chuvangin boruak a lo danglam a, Minister tih te kan hotuten mi hian an bel ve a, chuvangin, Kan inhmuh kar mai in dam tlang em ka ti anga dam tlang e pawr tawk in min lo tih sak a ni aw. In dam tlang em? Dam tlang e. E a va nuam em ka zawng chhang tlat. In dam tlang em? Dam tlang e. Aw a va nuam tak em. Um. Inthlan a zo ta, War is over, electoral war is over now. Tunah chuan inthlan a zo ta, result pawh tha tak a chhuak a. ZPM in mla 27 kan nei a ni, a ropui khawp mai. Tichuan, tun atang chuan Mizoram tan hna thawk tur kan ni. Zpm a dinna chhan chu sorkar hmasa te kan sawi thin. Congress leh mnf ten kum sawmthum kum sawmhnih chuang ro an rel. Chutih chhung chuan Mizo mipuite hmasawnna lamah nasa takin kan tuihal. Kan tuihalna hmasawn lama kan tuihalna a tih reh loh avangin mi thahnem ngai zual leh hmasawnna tuihal zual ten zpm kan din a nih kha. Tichuan chu zpm chu mipuiin rinna an nghat ta a, inthlanna ah majority neiin sawrkarna siam thei kan lo ni ta a ni. Sawrkarna ngel nghet tak siam turin a ding ta a. A din chhan chu Mizoram siam a nih angin Mizoram hi theih patawpin kan siam dawn a ni. Tin, opposition party te pawh election a zo tawh a, party thei fei ki bar lian pui pui a kan inkhawh a, kan inbei thin ti tawpin ram siam turin hma i la ngu tiin ka sawm duh a ni. Democracy ramah chuan opposition party a pawimawh em em. Sorkar chak taka kal tur chuan opposition party chak nei a ngai. Tunah hian opposition party chak tak kan nei theiin ka hria. Opposition danina a phal opposition leader kaihhruaina hnuaiah opposition party te pawhin sorkar khalh an tum. Session hnuhnung berah khan opposition party leader Pu Lalchhandama Ralte chuan, Sorkar hi tha takin kal rawh u, a tha zawngin kan khalh dawn che u, constructive opposition kan ni dawn, a siam tha tur kan ni dawn a ti a ni, a lawmawm ka ti. Tha takin kan thawk ho ang tih ka ring a ni. Tin, party dang pawh chutiang bawk chuan sorkar siam tha turin theihpa tawpin an nihna atangin tan an la ang tih ka ring a ni. Kan constitution-ah chuan bung thumnaah hian, Party thil tum pasarih a awm a, a hmasa berah chuan ram rorelna Pathian ram din tih hi a ni. Ram rorelna Pathian ram din tih hi kan party thil tum zinga hmasa ber pakhatna a ni mauh mai. Secular sorkar awmna secular ramah chuan hetiangin a dik em ni tih te pawh question a awm thei ang. Amaherawhchu kan hotuten Ram rorelna Pathian ram din hi an tum a ni tlat. Chumi hmang chuan Election Commission ah pawh registration dil a nia min rawn pe chiah a ni. Chuvangin kan ramah hian rorelna tha Pathian ram din tur chuan Pathian pawhin mi a kaihruai niin ka hria a. Tun dinhmuna rama roreltu hnar kai lawktu tak tak te kan chik pawh hianin kan thei dawnin ka hria, bul kan tan thei a ni. Kan Chief Minister Pu Lalduhawma chu Chawnhmun Kohhrana Presbyterian Kohhran upa a ni a. Tin, Opposition Leader Pu Lalchhandama Ralte chu Durtlang Leitanah Kohhran upa a ni bawk a. Tin, Congress-a mla Pu Ngun Lianchunga chu Lairam Isua Krista Baptist Kohhranah Kohhran upa a ni a. Tin, Doctor Beichhua chu Evangelical Maraland ah ECM Church of Maraland ah Kohhran upa a ni bawk a. Kan Speaker Pu Zamtea chu UPC ah Kohhran upa a ni bawk a. Deputy Speaker Pu Lalfamkima chu rawngbawltu Kohhran Baptist Kolosip ah tual upa kan tih ang hi a ni bawk a. Kan ram roreltu hnarkaitute zawng zawng kha Kohhran rawngbawltu pawimawh tak an ni tlat a ni. Chuvangin kan party thil tuma ram rorelna Pathian ram din tih pawh hi Bul kan tan theiin ka hria. Thil hi thenkhat chuan kan chik vak lo a, kan party than dan hi a mak ka tia. Tin, inthlan kal tawh te pawh han thlir ta ila, aw inthlan kal tawh chu la thlir lo ila, kan party than dan hi 2017 ah kan party kan din a, 2018 ah inthlanna kan hmachhawn nghal a, chutah chuan mla pariat kan nei a ni, bial riat ah kan tling a ni. 2023 ah inthlanna kan nei leh a. mla 27 kan nei. Bial rukah kan tlin lohna bial, bial rukah hian pahnihna kan ni vek a ni. Chuvangin inthlan leh lo awm turah te phei hi chuan kan party chance hi a tha em em in ka hria. A tla te tan hian beidawnna tur a awm lo. Tuna roreltute hian sorkar hi tha takin an kalpui turah ngai ila, a tha leh zuala kalpui turin mi thiam zawk leh mi fel zawk te an lo chhuak ang a. Kan party bawk hi inthlan leh ah pawh keimah nila kan zir chuan sorkar leh tur kan niin ka hria. Mizoram inthlan kal tawhah hian part election kan hmachhawn tawhah hian thil thuma inchuh hi a vang ang reng khawp mai. Sangha zakua 72 UT sorkar kan thlang a, Congress leh nilo Mizo Union leh Congress an inbei a. Sangha zakua 78 leh 79 ah khan PC leh Congress party an inbei a. Sangha 184 ah PC leh Congress bawk. 1987 ah mnf leh Congress an inbei a. Mnf an lo len khan PC than kha a thu tlat mai a ni. A tawp deuh tlat mai a ni. Tichuan inthlan kal chhuah reng reng negligible dinhmunah ka party hlui a nia kan awm a. Kan beidawng chuang lo a, nghah kan nei a mahse kan nghak chhuak zo ta lo a. A hnuah phei chuan PC in a kan thawhpui party pawh kha kan sorkar zo ta lo a ni. Chuvangin triangular fight hi a awm mang lo a ni kan political history kal tawh ah khan. Tun inthlanah khan ngun taka kan chik chuan a boruakah chuan triangular fight kil thum a inbeihna angin a kal a ni. Mahse inthlan a hnai tial tial a result a chhuah khan state fight in kan lo kal reng a ni tih kha a lang a ni. Congress kha negligible an ni. An thawm a ring viau nain mipui thinlung an tla nat tlat tawh lo a ni. Chuvangin inthlan lo awm leh turah phei hi chuan chiang takin party pahnih inbeihna a ni dawnin a lang a. Tin, party lian tak pathum hi a awm hlei thei vak lo. Chuvangin inthlan leh lo awm tur ang chhoah te pawh hian kan sorkar ngei ang tih hi a rinawm a ni. Tin, tun tuma kan chak dana hi Politics thlipui tun anga na hian a la tleh ngaiin ka hre lo. Pu Laldenga'n Independent Movement an kaihruai pawh kha a thawm an la viau a, amaherawh chu tuna thlipui lo tleh hi a tlukin ka hre lo a. Tin, Sangha Zakua 86 a lo kir leh a, Remna leh Muana kan nei a, Pu Laldenga lo haw boruak kha a sang viau a, Pu Thena lo chhuak te pawh a sang viau a, Amaherawh chu khang boruaka kha ka thlir ve dan chuan khuangpui te, thusawi te, zai leh lama movement siam a ni. Tuna movement thlipui politics kal erawh hi chu a hmuh theih loh a, a reh thup mai a. Kan chak zia, kha thil nat zia kha mitin a hmuh theih loh a, bengin a hre thei hek lo a ni. Mahse a na em em a ni. Mi thinlung her dawr her dawr khawpin thli kha na a ni. Congress, mnf ruh tak tak te khanin an party phatsanin zpm ah an rawn vote tlat a ni. Party enrollment kal angin kal dawn ta ila kan party in kan vote bu kha a pha reng reng lo. Thalai ten politics an ngaihtuah kan tia, politics an ngaihtuah ni lo, an hmakhua leh ram hmakhua an ngaihtuah a, zpm ah an vote mai a ni. Zpm ah hian beiseina an nei sang em em a ni. Chu tak chu keini pawhin a kan fimkhur te tur chu a ni a ni ta a ni. Mipuiin keimahni hian beiseina an nei nasa lutuk. Zpm pa candidate a tling kal a tling kan lawm ang chiah hian mipui neutral hi Zpm sorkar a siam a, zpm mla te an tling hi an lawm a ni. Party an nei lo mahse kan party an tih ve chhut kha a ni ta a ni. Chuvangin keimahniah hian an beisei a sang em em a, sorkar pawh kan fimkhur a ngai hle a ni. An beisei ang kan phak loh chuan Mizo hnam tan hian pawi nasa tak kan khawih dawn a nih hian ka hria. Kan party tan pawi chauh pawh a ni lo, hnam tan pawi a tling phahin ka ring a ni. A chhan chu belh tur leh beisei tur an nei tawh lo, keini hian beiseina an nghat a ni. Keini ah pawn beidawn chuan kalna tur an nei tawh lo. Bloody revolution te hi kan hma kan hma bak a ni lo ang tih hi a sawi theih lo a ni. Tin, Mizorama kan politics khelh dan leh kal hmanga pawh hi a danglam hret hretin ka hria a. Tunhma chuan party hruaitute tawngkam thiam takin kan han insel a, kan han insawt vel thin a. Hawhawin kan lo dawngsawng a mipuiin. Vawkpui pawh ni se ka vote ang tih ang theory kha kan hnihphung a ni thin. Mahse tunah chuan a danglam tawh a, thalai te hianin ram tana tha tur ram veina hi an rawn nei tawh a ni. Chuvangin kan politics khelh dan pawh hi insawisel ringawt hi a ni lo, ram ngaihtuahna hi an nei thleng tawh a ni. Chuvangin party a insawiselna kan opponent ten min sawisel tamna apiangah khan kan vote kha a pung tlat hian ka hria a ni. Tin chu chang ni loin pawisa, money power, te pawh hi tun hma angin pawisa hian thil a ti thei tawh lo. Kan sawi thin a, Lungleiah Municipal Council kan inthlang a, kan solid a, a lehlamah pawisa len nasa zia kan hre vek, pawisa khan awmzia nei lo a ni. Zemabawkah Local Council kan inthlang a, chutiang bawk chu a ni. Tunah mla kan inthlang a, keini bialah chuan pawisa leng viau a ni. Amaherawh chu an chak chuang lo. Chuvangin pawisa hian a thil tih theihna khawimaw lai laiah chuan Mi hneh theihna chu la nei mah se, a nawlpui angah te hi chuanin MPF zirtirna nen, Kohhran lama zirtirna nen pawisa hian awmzia a nei lo thui hle tawh a ni tih kha a langin ka hria a ni. Tun tum inthlan hi MPF ten public meeting joint platform ten buatsaih a, chungah chuan theihpatawpin kan tang tlang a. Tin, vote chhiar leh vote thlak inkar kha a rei lutuk a, a candidate tan chuan a hrehawm ang reng a nuam ang reng bawk a, mixed feeling an tih ang hi ka nei a kei pawh. Ka inring ve khawp mai a, ka koh ka opponent te an tla ngei ang a, kei hi ka tling ang tih kha kan inchhut dan a ni, kan vil ngun bawk a. Mahse engin ka opponent te kha kei ai hian tlin an inring zawk tlat mai a, a ni theiin ka hre si lo a, kan zam leh hnu hnu a vote thlak tawh hnu a zam kha chu awmzia hi a awm thui lo khawp mai a, kan unit hruaitu te kan be zar zar a, ka vak chhuak bawk a, kan fang chhuak leh deuh a ni hnih khat mai a, solid deuhin umm ka zam lo. Ka tling dawn. An ni inring em em hi an tla zawk tur an ni. Kan hotu ten kan tling an ti but tinah khawiah mah kan chhiat nawm lo, kan tla lo ka ti a, tui takin ka mu leh thei ta. Result a lo chhuak a, sanga em em kha chuan ka hnena nih kha ka ring lo a, amaherawhchu a lo tling leh reng mai a, kan hotu te inthawh rah, inthawh rim zar a ni, a lawmawm khawp mai. Hnehna kan chang a, kan han tling ve a, hei ministry form te nia kan hotu ten minister ni tur ten min han hlangkai a, a mumang lama pawh kan mang lo, duhthusam pawh kan sam phak lo ram ah kan leng a, awm dan thiam te pawh a har khawp mai a, officer lian tak tak kan pu thin te khan ka pu te min rawn ti ve ta phei chu keimahni min address tih pawh hi kan lo hre tawh mang lo a, engkim hi inzir chawp ngai kan nia, PWD te phei chu department lian ah thluak tha awm khawm na ania, keini te lah hi a rule of three leh percentage chawh dan thiam mang lo kha kan nia, a thiamna te phei chuan kan inthlau a, amaherawhchu tum kan nei a, ram siam kan tum a. PWD chuan in sak te, kawng tha te nei tur tih kha ka principle chu a ni mai a, kan kawng chhe lutuk te sorkar in tha taka chhe tha taka sak te kan duh dawn a, chutiang tur chuan sorkar hnathawk te pawh an fel khawp, mithiam awm khawm an nia sorkar hnathawk te hi chu, chung chu hman thiam an tul a ni mai a, hman thiam kan tum ang a, eh tunah pawh kan indawr zauh zauh a. Amaherawhchu mipui ten mi inhriatthiampui ka duh khawp mai a. Sorkar Minister han nih te a thil ti thei dinhmun an tih hi engkim kan ti thei emaw tih hi a awl khawp a. Kan harsa tawh sia, problem te kan ngah sia, kan problem zawng zawng hi a solve thei lo tih hi chu kan hre tlangin ka ring a. Amaherawh chu kan manganna te, kan duh te hian inngaihthlak sak te hi a nuam ve a. Kan tih theih chinah chuan Minister tumah hi kan tlan chhin ka ring lo a. Kan party worker te vang hetiang dinhmun a ding hi kan ni tih kan inchen ka hria. Chuvangin kan tih theihah chuan kan tlan lawng a, kan tih theih a awm a nih chuan indil hmain kan ti ang tih pawh ka ring a ni. Party office te pawh a theih ang a tam kan lang a, thalai nge ni headquarter khanin minister te pawh office ngah ni te pawh kha siam tur tih te kha a niin ka hria. Chungah te chuan party Kan hun a lo her chhuah chuan party office ah te chiang leh zual a inkawm theih te, hna thawk ho tur te, infinchhuah tur te pawhin kan awm ang a. Eng pawh ni se mipui ta kan ni, party ta kan ni. Party kan phatsan lo ang, party chak turin te patawpin a mawi tawkin i tiang zawi deuhin aw party kan hmangaih tlat a nia kan phatsan dawn lo party mi kan nih chuvangin lungrual taka thawk tlang zel tur kan ni e tin hemi department kan hotute an hawihhawm takin department interest te hi i nei ve minister te ni dawn ta la min ti dek dek a kei chuanin a Corruption tel lo PWD enkawl hi ka chak e, ka ti a ni. Chutiang ka nih theih nan chuan min pui, mipui, party finchhuah leh pui pawh ka mamawh em em dawn a ni. Chu chu ni rawh se aw, ka lawm e. A ngaihnawm ai mahin a tha hle mai. Hei kan President Pu Lalliansawta thu sawi turin kan sawm ve leh dawn a. A ni leh kei hi Kohhran lam background nei thuk deuh kan ni maithei. Tichuan kha tunah pawh amah kha nei kha moderator han thlah liam ber tu a chu. E ka introduce duh dan inhrenual tawh anga Pu Sawta hi E Supreme Court-ah ram buai lai khanin thubuai a nei a ni. Thiam loh a chantir zet ta, mahse a ukil nen khan bei tha leh a thiam an chantir ta a ti lo teh chu ni sela chuan dam chhung deuh thaw tanna tur thubuai a nei a. Tichuan, a rawn chhuak a, sawrkharah te han thawk lawp lawp a, mahse Kohhran lamah Mission, Synod Mission Department lamah an chhawr ta a. Synod Mission Board-a layman, Pathian thu zir lo, Secretary ni hmasa ber a ni. A tawpna pawh a nih tawh ka ring, an repeat leh tawh pawhin ka ring lo. Chutiang chu mi special deuh mai a ni a, President a han thu a, kan duh thu hi a sam lo va ni. A tawng muang bawk si, a zaidam bawk si, a thinrim duh bawk si lo. Khalai tak kha A quality ropui lai tak min pawt khawmtu kha a ni a, khatiang ang President kan nei kha a lawmawm hle. A President-a hnuaiah hei inthlanna kan han champion ta a ni a, tukinah hian a duh duh sawi turin kan sawm ang. Welcome ang le! Pu Chairman leh hei kan Minister zawm tak tak te, kan mla te leh ram tana ka thawhpui vawiin a lo kal khawm zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a ni. Kan chairman khan a sawi avang khan ni chuang lovin rang deuh deuhin kan sawi nge a harsa duh viau ang mahse. Hei kan lo sawrkhar ve ta a, ram siam that, ram siam that kan tih kan tih kha keimahni maw a lo ni ta der mai. Chutah tak chuan kan rilru hi a tua pawh mla kan ni emaw ni lo emaw zpm party ram siam tha tura theihtawp lo chhuah ho zawng zawng khan tunah hian chuan hnathawh kawr kan inbel thei ta ram siam turin insang phek ila mahni tanghma hai thinlung tak mai hi Party lamah chuan sawi a tul leh zual awm mang e a tih theiin ka hria. Kha lampang kha mihring kan nih avangin kan mamawh ve tho mai. Amaherawh chu kan hotute thuneihna kan beiseina lian keimahni tan, keimahni tan, kan chhungkaw tan tih ang chho ringawt hi chu Ram siam thatna hmanraw tha a ni miah lo ang tih hi kan hre vek a, chu chu kan sawi hmasa duh ni. Tin, hei kan tam an tam lova mla te, kan mla te leh tun tuma tling zo ta lo kan candidate te, kan minister zawng zawng te party nen hian kan inzawm hle a ni tih hi hre thar zel ila. Sawrkhar a awm a, party a awm a, hei hi ram siamna kawngah a hrang tak tak thei lo. Ka chah duh chu chu party hi rawn ngaihsak hle rawh u tih kha ka sawi duh a ni. Party ah in rawn lan khat lutuk chuan nangmahni pawh in tlang nel lo telh telh ang. Nakin zelah phei chuan in hrang deuh nulh mai ang. A tam thei ang hi party ah rawn lang thei ula a pawimawh ngawtin ka hria a. Chhungkua angin lo sawi ta ila pa berin kan tlangval te kha nangni lovah zuk feh ula hlo zu tho rawh u le. I nu te nen inah rawng kan lo bawl anga in thawmhnaw te kan lo su fai ange a ti ang vel kha nia. Ina awm pawl leh lova feh pawl kan ni mai, kan hrang tak tak thei lo. Chuvangin party ngai pawimawh turin ka chah chu ni. Chumi kawngah chuan Baptistu Johana bawk hi kan hunsan hmangtuin a rawn sawi ang deuh zul zui kha sawi lan kan duh a. A chhan chu keimah testimony pawh a ni a, hei hi pawimawh riau ka hriatna hi kan nei ve a, thlaler au rawl an tih Johana, Baptistu Johana. A rawngbawlna tla hle a, hmun hrang hrang atangin an rawn khat mup mup a. Chutah chuan enge kan tih tur an ti a ni. A zirtir nan han ngaithla a, mi chi thum min enge kan tih tur tih khan zawt a. Mipui ho khan keini hian enge kan tih tur an tih a chhanna chu kawr pahnih nei chuan neilo hnenah pe rawh se. Eitur nei chuan chutiang bawkin neilo hnenah pe rawh se a ti tawl mai ni. Sawrkhar kalphung thar kan tih nen pawh khan a in a in zul khawp mai. Mizo history ah lal tha kan tih chuan. Hmeithai te, rethei te an ensan ngai reng reng lo. Lal tha lo bawkin an thlir thin. Sawisei lovila a pahnihna chuan chhiahkhawntu ten lo kal a, enge kan tih tur an ti a. An rel sak ang cheu a liam va phut suh u a ti. Corrupt suh u a tihna tluk a ni. Chhiahkhawntute chuan sum in tinah an la a, tax lam hotute zakaia te ang chi kha an ni ang chu. Corruption a hnai vai duh khawp mai, a khasin a pawisa an kutah an la khawm a ni. An rel sak ang cheu a liam engmah va phut suh a ti. Keini pawh hi sawrkhar kan sawrkhara mawhphurhna kan nei emaw party ah kan nei emaw a enga pawh ni se helai thu hi pawimawh em em in ka hria a. A dang leh chu sipai ten nia enge kan tih ve tur an ti a ni. A chhanna hi Tumah ti duh dahin va hek suh u, in hlawh tawk apiangah lungawi ru a ti. Heng te pawh hian zirtir a nei tha em em a ni. Kan nihna ang chiah hi lungawi zir a tul khawp mai. Mi va hnuaichhiah emaw, kan power a midang va tih re theih ang chi te khan kha a khap hle mai. Heta chhanna pathum atanga kan zir tur chu ka testimony pawh ni ka tih kher kha Pathian rawngbawlna Pathian rawngbawlna hi Hun puma Pastor emaw, Missionary emaw, Synod Office ah kan Kohhran Office a thawh emaw kher a ni lo. Johana hian chhiahkhawntute, sipaite, mipui nawlpuite a Pathian thu rawn zir ula, hun puma rawn bawl turin rawn inpe ve rawh u a ti miah lo. An nihna ang angah khan rinawm turin a chah mai a ni. Keini ho hi ram kan siam that dawn chuan party-ah eng nge ka nih? Khat atanga he lam va en a ngai lo. A tul chuan thil chu a inher danglam mai. A tul chuan hun puma rawngbâwl tur pawh an lo chhuak mai. Marawh chu mitin hi Pathian rawngbâwl turin ram tan ram siam tha tur te, tin thil dang dang sumdawng tur te, tin eng nge ni lo nei tur te khang kha a pawimawh vek a. Kan hna theuh kan ni ang ang hi rawngbawlna tling a ni tih hi kan pawm a ngai a ni. Tun hmain tun hma deuh khan ZNP kan leader hian Synod a ka thawh laiin Min sawm ve a ni vawikhat che. Ka tuina nia ramsiam politics ka chak khawp mai a, inpek mai ka duh a, mahse ka nu hian pitar te a nia. Aw Pathian rawng i bawl a, ka thlamuan tehlul nen politics a i luh leh te chuan a tha nang a ti a. A ngaihtuahna kha Khatiang chi kha tam tak an awm. Ka chhanna chu Synod Airol atanga hlawh ka lak avang ringawt hian rawngbâwl ka ni chuang hlei nen. Kan thawh chhan leh kan innghahna Isua Krista avanga kan tih theihna thinlung tak hi rawngbâwlna chu ni ka ti a ni. Chu chu ka rilruah pawh la nung reng. Mahse nu te phal lo na nana kha chu ka pen lui chuang lo va. Khatiang kha ka ngaihdan a ni reng a. Party ah ka awm emaw, sumdawng ka ni emaw, Pathian rawng hi nung takin a bawl thei a ni tih hi kan hriat kan hriat tlan hi kan hahdamna tur leh kan vanneihna tur pawh niin ka ring. Kan zah hian chu chu kan rilru put hmang ni se ka duh hle mai. Keimah pawh a ni a ni. Hei mi tam takin upa te kan nia mission vengah Synod Secretary te kan lo ni tawh a, ah hetia party han duh mai hi chu an hrethiam tak tak thei miah lo. Mahse ka hrilhfiah na zawng duh lo. Ka chhia leh tha hriatna a ka zalenna kha ka ring mai ni. Tunah hian kan han sawrkhar ta hlauh mai a, hemi denchhen hian kawng chu insu kaw thui khawpin ka hria. Min sawisel fo thin te khan lawm taka min chibai tam tak ka tawng a ni. Khatiang kha a ni zel dawnin ka ring a, ka rin dan nghet tak a ni a. Chuvangin tuna kan awm dan ang hi hetah pawh party a kan kal khawm takna hun puma party kan ni tak tak chuang vak lo tam tak hi chu eng eng emaw tih buaipui kan nei khang kha a leng vek. Amaherawhchu ram siam kan tumna thinlung hi kan hna theuhah Kan mawhphurhna theuhah, pawimawh kan nih vena theuhah khan lantir i tum ang u tih kha ka sawi duh chu ni e. Tichuan, hei kum thar ni riatah office kan hawng leh ang a, Pathianin rem a tih chuan khang hunah te khan kan hotute, kan mla te, kan minister te pawh Kan beisei sang hle a, a theih phei chuan tawngkam hnih khat eng emaw experience keinin kan rawn dai ve loh thil ang te pawh ngaihthlak a chak awm em em a ni a. Kumin atan chuan tun hi closing function a ni a, hlim takin Zoram mipui zawng zawng te, keini party helai thukhawm ngei te pawh Krismas leh kum thar hlim tak leh tha taka hmang thei turin duhsakna ka hlan cheu a ni e, ka lawm e. Hei refreshment tui tak Pu Lalnghinglova Hmar Minister in a provide dawn a ni, min rawn pe dawn a, thingpui lam kha i in ready chuan i rawn sem nghal thei tawh ang. Amaherawhchu hun awl tlem te thingpui rawn sem lai vel khan kan nei a, hei Zarkawt tlangval tlan chak sual huai pu thenan duh tawka a train tawh. Chief Minister engtin nge maw han sut thlak ve reng reng le tih hi hriat ka chak tlat mai a, sawi ve turin an sawm teh ang. Tuna kan Chief Minister lo ni ta Pu Duhoma kha an han ban thut mai a. Keini party headquarters atang kha chuan leh zel a ti kha awl khawp mai a, mihring ram han chhuah mai pawh kha chak awm khawp a ni. Amaherawhchu kha kha Pathianin a zpm a rawn tih zpm lehna a chenchilh a ni tih lo lanna kha a lo ni leh ta. Heti em em tiin amah hektute zirtir Isua zirtir zat 12 ngawt mai a han ni chho a, chutiang ang tak maia kan party min han ti ta kha a hma kan supporter kan tih zawng zawng te pawh kha thawk leh khatah khan an rawn ding kang leh ta uai mai a, tichuan kan workers tha tak tak te kha. Tikhanin a rawn kal chho leh ta zel a ni a, tiang chuan tun hi kan lo thleng ta a ni. He kan kalkawngah hianin a kan hriat a kan theihnghilh miah lo tur chu englai pawhin he party hi Pathian chenchilh englai pawh kan pastor kan reverend ho rualin a nitin a huho emaw malin emaw a tawngtai an hlan thin a ni a. Chumi piah ramah chuanin kar tin heti laiah Pathian hnenah he party tan leh ram tan mahni tana inhlanna tawngtai pawl ho programme a la awm bawk a ni. Chuvang chuan kan rorel dan tur te kan kal dan tur teah Pathian kan rawn a ngai hle a. Kei ngei pawh hi Aizawl Isuanah he ka ding ang, tun tum hi ding lo mai la ka vui lo ti khawpa rilru lo siam fel tawh. Amaherawhchu Pathian remrua chu dal rual a ni lo aniang e, a tawpah sawti laiah kan ding ta a. Tichuan engtinge hma ka lak ang? Heti lai bial hi ka lo la vil miah si lo a ka ti a, Pathianin finna rem hriatna min rawn pe a. Tichuanin house to house ka tih dawn apiangin ka tihna veng tur unit te Zing chaw eiin unit dang kal phal loh an ti ta. Tiang chuanin inhmelhriat tawnna pah leh campaign hona kan nei thin a. Chung kan campaign dawn reng reng chuan kan tawngtai hmasa ziah a, tichuanin kan tih tawpah kan tawngtai leh thin a. Tiang chuanin hun kan hmang a ni. Chu chu Pathianin a malsawma mite thinlungah ZPM duhna leh ngaihzawnna an lo nei thuk tial tial a. Kei phei chuan ka in assess danah chuan sangthum zanga tling turah ka inngai fel tawh a ni. Han kal a office hi reception counter te min lo ring lo tan a. President room kan thleng thla enge han ti a, a chiang sa kan ti ngaw khaw ti mai lo khan thu in min hrilh teh a ti mi awi lo tih kha ka hre reng mai sia. Tunah hi ho deuh mai thil han tih ka ching ang reng a, ha ka tling dawn lawm kan tih pawh hian tak tak ang maw hi te a vawi vawi thum i mi zawt thin a, mahse a nak a zen tu kan nih hi ka ti thin. Chutiang chuanin a hmunah chuan kan chiang em em a, tiang tak chuanin assessment pawh uluk tak hian kan la reng a, chutah I ka assessment kha ka tawlh ve ta a ni. Inthlan an lo hnai chho a, sumpai a rawn luang lut tan a kha chu a na khawp mai. Pathian hi kei pawh ka au ve fo mai ni. A chhan chu An a rana han tih reng hi a nin hi ka ring deuh hlek a, kan Reverend tih awm tawk deuh hian ka ngai deuh thin a. Chuvang chuanin kan ti ve leh lawk thin a, Pathianin kan tawngtai te a chhang ni hmiang ka tia, Pathianin ka bulah rice kha mi lo dah mai rawh a. Ka bulah Pathianin eng nge ni khatiang khanin malsawmna nasa takin mi lo vurin mi lo awmpui a ni a, a lawmawm ang reng khawp mai a, khatia pawisa an luang lut tak tak kha chu chhe hei kan ti hman a, tah chuanin sanghnih zanga hi chuan ka chak ang tih kha tah chuanin ka in ngai nghet ta a, mahse sanghnih zanga pawh chu ka pha ta lo a, 21 in kan chak ta a ni. Tin, thahnem ngai min campaign puitute an tam em em a, hei Pi Zoliani te kan rawn hmu a, Pi Zoliani zing dar rukah hian an inkawtah hian a lo thu vun thei a, kan han hmu lo der dawn lek lek fiam thu thin a, va han peihmah em kan ti a, mahse, Pi Zoe hian a ti a, Hei ka taksa ka tha theih na a, heti lai ka rawn campaign chinah hianin khatiang zawng zawng kha zuk bo a mawle a ti a, kei pawi ka nih tho hi kan leader bulah phei chuan ka sawi a, aa ka pu kan ti chhin phawt ang a, kar khat vel Kan tianga kar hnih vel ka theih lo ah chuan i rawn chhunzawm mai dawn nia aw ti tho nia hei ka chhuah ka ti a. Mak ang reng tak mai chu ka chhuah hma khanin chung lampang kha kan connect ve leh ringawt a. Ah chuan Lalpa ka dam tiraw ka tia a chhanna pawh chu ka nghak nge nghak lo pawh chu ka hre lo kan chhuak ta chawm mai kha nia Lalpa khan mi lo chhang teh reng a niang chu ni 79 hun ka va hmang a ni 55 kha house to house in hun ka hmang a ni. Mite min hmuh dan leh min tih dan te ka va luh ni ni tangin a lung a tha lo a, a campaign rei thei lo ang tih tang te khan PR khan min lo bei nghal a, a beihna chi hrang hrang hi kan ngah khawp a. Mahsela thil pakhat chu kan Chief Minister hi eng angin nge nia campaign strategy leh a campaign dan hi en a ngai e ka ti a, chumi ah chuan ka zir a. Amah test na chi nga ka pe a, chi khat ka pek hmasak ber chu a tun hma party a kan lo thawhpui thin a ni a, nang hi ka lawm lut dawn che tia ngawt ngawt a tia, ka lawm lut dawn che ni mai ka tia, a va buai thlak ve mawle tia aw ka lawm lut dawn che pawisa min peng a, tichuan i thla kan lang a, i thlalak hi kan theh darh bawk ang ka tia. Va mak awm ve mawle tia pu then a kha i zui thin lo mi va dawih ve a ka tia zui thin e ka dawih lo kan ti ang a tia tichuanin a huai ta khawp mai tah chuan tuna election a a agent tur hemi pa hi ni vang hianin testing na tur kha pa deuh hrek hrawk kha ngai tlat a kan han ti ta khami kan lawm lut a kan han theh darh ah khan A Pu Zoramthangana a react dan kha uluk takin kan en a, chuta kan han en ah chuan kan bih reng a, a Pu Zoramthanga hi chu soft target a ni e, a inhnahna hi sum a ni tih kha a lang ta a. Thusawi ah Aizawl hi chuan MPF in min ko khawm a, rinai khanin ka sawi tha maw ni Pastor ho leh MPF ho rual khan min salep riau mai thla kha min lak pui suk suk mai a. Tichuanin ah kha kha khat atang kha chuan an treat tlat mai a, thu kha sawi mang lo va. Chuvang chuan a inghahna kha ah eng nge ni thu sawi thiam kan tih orator a kha kan dah bo sak ta phawt a. Chutah chuan a sumpaia kha a ni ta a, kha Sumpaia kha nasa takin engtinge kan bei ang kan ti a, strategy hrang hrang kan han ti a, a uak deuh zel a, tin mnf ho lawm lo ho leh khatiang reng reng kha ih kan kawm mai lo, an rilru an insiam heh hnu chauh kan kawm thin a, a chhan chu tirte kawm hianin an lo lawm leh hman thin a, tichuanin kan eng lo va. Ah khatiang ang information nan khan an in bul hnai mi te kha chu pawisa te kan hmang a nia ni khatah zanga te kan pe a, vawiinah tunge leng, vawiinah khawiah nge kal tih te kha khatiang kha kan dawng reng a, khatiang khan kan han bei a, khatia kan han bei hnu kha chuanin ah boruak kha a dang chho viau zel a ni a, chuvang chuanin ih Pu Zoramthanga kan beih danah hi A strategy hi chu a chhung inkhawm lem lo sawi chu a chak awm khawp mai. Chi hrang hrangin kan bei nasa a, an block president hi a fel khawp mai a, kan kawm a, aa naupang te si va fel em em ka tia, a fel ka tihna point hrang hrang kan sawi te kha chu heng chu la nep ang i hre mai ang. I rawp bet thei mak ka tia tia ka rap hrual dawn a tia i rah hrual phei chuan i khi ta i ni ringawt ka tia ti kha chuan sawm pawh i ngai tawh lo i tha lutuk mnf reng rawh ka tia kan u pa ni na ti khan kan mnf tir ta ni chutiang vel chuan in thil hi kan bei nasa ang reng khawp mai a strategy chi hrang hrang kan hmang a tin kan workers te Sawti laia kan unit hruaitute leh kan member reng reng hi nominal member hi an awm lo, active member hi ni vek mai. Naupang thleng mai khanin mak em em chu hei Pathian malsawm zpm in a dawnna lan nasatna ber niin ka hria a, an thawk teima an rim em em mai ni. An theih tawk theuhah hma an la a. A, kan tan chuan malsawmna hlir a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, hei Pathian leh kan hotute duhsakna zarah Cabinet Minister te kan han chelh ve a, a biak nuam pawl chu ka ni dawn nia. Kan kan hotu dang te chu ngelh ngawlh a inti fo mai dawn a, chuvang chuanin in mang an deuh piangin ka hnenah lo kal mai rawh u. In dik lai chu ka tan bur mai dawn cheu a, a dik lo deuh hi chu min tih tir tum vak lo ula. Hei ka hna chan lah hi central hawlh deuh vek mai a nia, veti min chan tir lo hi chu ka vui deuh lek lek. Ar lampang an lo a nia. Mahse hei Pu Sawta te ho in a leh zel dawn an ti deuh aniang chu. Chuvang chuanin kan lawm tho mai a, chuvang chuanin a lawmawm hlein ka hria. Tin kan party hi Day one atanga beih tan kan ni a, min bei dawn tih hi hriat tur. Tin, kan hmaah VC te leh inthlanna chi hrang hrang a rawn awm dawn, welfare thlengin a awm dawn. Heng te pawh hi kan hriat a tha ang a, ih heng tur atan hian kan inpuahchah pawh a ngai. Tin, in bet rei tawh a kum tam tak a pu chhunga te phei chuan kum 30 chuang vel an ti ang a, a kha a ni eng emaw. Han intihsak zung zung thei te pawh a la awm lo deuh mai thei. Amaherawh chu inchhiat in that ten min rawn hrilh ula, kan lo lan ve khan thenawm khawveng te khan an ngaisang chu lo mawle te rawn. Chuvang chuanin ah khatiang te kha tha ve a lehlam pangah chuan chuvang chuanin ah theih patawpin he ram rawng hi kan bawl ang a, ih dikna lalthiam king chungin Pathian ring tlatin Theih tawpin he ram rawng bawlpui atan vawinia hian kan sawmin kan ngen cheu ni e, ka lawm e. Pu Chairman ka lawm e. Hei vawiini office khar ni kan thleng ta reng mai a, a lung len thlak viau dawn a. Amah chu kan hotu ten niriat ah ngawk a an tia kan inhmu lo rei vak hman lo tura ngai ila eh Christmas te hlim takin hmang ila kum thar te tih kha duhsakna kan hlan lawk duh cheu ni. Hei nia kan chairman sawi ang deuh khan kan tling ve ringawt mai a tlin ve ringawt hi mla nihna a lo ni mai a kan hawi vel a mla tling ve lo hi tam riau mai bawk sia chuvang chuan tlin ve ringawt kha mla nihna a nia hei hotu ten min duhsak a khan minister zui leh nghal a. Mahse ka ngaihtuah let mai mai a, politics ka hmelhriatna hi kum sang a zakua 87 kha a nia. Tah khan Pu Lalduhawma hnung hi kan lo zui a, MNU ah khan thalai unit hruaitu ah ka lo ni tawh a, kan chhut let a rei tawh viau a. Kan khua Chingchhip ah khian Pu Duhawma lo kal a, Pu Pu Fela te inah thalai unit kan din a, 87 khan thalai unit hruaitu MNU khan ka lo ni ve daih tawh a, ka tarang an chhut phei kha chuanin kum 30 leh tih daih tawh mai nia, mla ni hi a lo har mang e aw ka ti leh hnu a ni, chuvang chuan ka lawm viau mai a, mla ni hi a lo har viau mai a, mahni ka sawi tawh a, hei Pu Hlana hi ni lo. Aw. 2003 khan mla din ka tum a, tah chuan kan thianpa khan ka lo ding zawk nge tih ka kian a, tuikuh lungpho bial ah an ni lai ania. Chuan 2008 khan Pu Hlana hian kan thawk ho a, Pu Hlan te nen hian ding zawk rawh se an tia, Pu Hlana ka pui leh a ni 2008 khan. Chuan 2013 khan mla candidate te kha an chang ve a, ka an la tla zui leh nghal a. Chuan 2018 ah khan kan han ti leh hei zpm ah kan la tla zui leh nghal bawk a ni. Chuan ka tum atang mla nih ka tum atang chuan a vawi ngan vel a mla ka ni chauh nih chu. 2003 atanga din tum tawh kha ka nia, a vawi ngan ah hei mla kan ni ka lawm hle mai a, a ni pha ve lo. Te erawh chu ka tawrhpui viau a hei kan thian tha te vawinia pawh ni ve ngei se kan duh ho hi kan thian tha te ka a tlak hi a lo hreawm ang reng khawp mai a ih a tlak hreawm zia kan lo hre tawh a chuvang chuan a tla kan thian te hi ka lei nat ang reng khawp mai ka khawngaih viau a. Amar chu bei la bei nawn rawh tiin kei pawh a ngai a, a vawi thumna ka tling ṭawk a nia. Tuna kan ṭhian tam tak hi chu a vawi khatna tlan a ni ve a, la tling ve chho mai tura kan ngai a ni tih kha tawite kan sawi duh a. Hei kalphung thar kan bei dawn a, Pu Chate a sawi ang deuh khan kei pawh Minister biak nuam ber ka nih ka ring ah dawn a. Han han intih Tak vel te hi ka thiam loh zawng deuh mai nia. Chuvang chuanin i kan minister dang te hnenah inleng a, an lo ti lawm vak lo chu ni pawn ka hnenah rawn kal a in lo lawm mai ang. Chu chu i kan beisei tur a ngai ila, hlim takin hun kan hmang chho anga amaherawh chu kan tum ram erawh chu ram siam kan tum a, theihtawp chhuah kan tum a, inhna hau tak dawn hle mai a. Amah khan minister nih kan chak deuh a, tunah chuan kan han minister a, zanah khan inngaihtuah vang vang a, kan duang hian kan awm leh si lo nga tih hi hlauhawm awm riau tawh mai tih khan mut pawi tui lo tan deuh ta a, a hlauhawm ang reng viau chang chuan tih tur kan kan insawi hnem si a, tih tur kan ngah si a, kan tih tur anga kan tih theih loh hi hlauhawm em em mai a, chuvang chuan intawngtai pui tawn ang u tih ka sawi duh a, kan minister zawng zawng te min tawngtai pui ula ram tan E, chhenfak awm taka hna kan thawh theih an turin Pathian hian a finna kan mamawh finna min dilpui ila. He tunlai phei chu ka inringhlel deuh a rinna kawngah pawh hian aw Pathian hnenah hianin finna tih hi ka dil deuh tlut tlut mai ni. Ka inhlau thawng deuh nge pawh ka hre lo. I hei minister te khan ni chho a ram rorelna kan party khan chelh chho te hi Ka inringhlel leh deuh tan a, ih chuvang chuan finna, finna min pe rawh, finna min pe rawh tih hi ka dil deuh tlut tlut mai a ni. Ih ka inringhlel kan ti deuh a ni chu. Chuvang chuan min tawngtai pui tam rawh u, tawngtai kan mamawh dawn kan minister zawng zawng te theitawp chuan i tawngtai pui ang u tih kha kan sawm duh chu nia ka lawm e. He minister biak nuam ber tur A tawp han khar tura kan sawm pawh kha a tha ve hle mai. Tichuan kan vaiin ding ila tunge ni? Pawhin la zai lai rem ang. Mah thik lai leh lung leh pawh sawi lovin. Bethlehem-a nau lo piang Immanuela. Chibai bukin chibai